Hello everyone, welcome back to our channel. Hey pakwang te family channel ania. Ilain nga ilo chuan kan chung ko. Thil ti chi sang ei siam te infiam te outing te le. Thil chi sang lam te zai te po awmani. Milo subscribe ve don nia. Tun chung video chuan cheese ball kan siam don ni. An mamo tur te chu tiang ho hi nya nga. Mandra tura chuan breadcrumbs, corn flour, all-purpose flour maida, chuan mozzarella cheese le artui thleng pakhat, chuan bol lian le bol te katori pakhat. Katori khat hian maida katelanga achan ve hian corn flour katel don ni bol pakhata hian chuan breadcrumb hi chu hemi level hi thlenga hian kada anga chi le oregano ka mix don ni chuan artui hi pakhat ka tia mai ro chu pani pok mang mai thei ni at pum lian tha pakhat nia chuan ta hian ka chokanga ka ti dan tur chu cheese hi kamet dipanga heta hian kashwal mu manga chuan ta hian maida le corn flour hemi khat le chan ve a measurement chu kha heta hian ka polanga chuta chuan ka bol shwam mumsa chu ka zuk changa ka zuk phu manga chuan ta hian artui ka vok kenga artui a khan ka zuk dip don ni chuan kala chhuak le ngai crumb mix chi le oregano mix a khana da thenga chuan chumi chu kan la du tok lo chuan a coating kha double coating kan mang theya maida kan da lenga artui kan da lenga chuan breadcrumb pa kan da le don ni chu apakhat zok hi kan ti chinanga ka mang don ani coating khat chau kha ka du tok lo chuan double coating po ka mang mai te ni chuan chu kan zo vek no freezer a dark chan ve kan danga chuan tela kan kang don ni tel tlinga medium high heat a kan kang don ni tihan cheese kha mozzarella cheese kha tihan kan bolangin shape kan siama kan luma chuan heina china kan ti khan hetiang bok khan hetiak en han second coating ang hi kan tizo kan first ai chuan kan bu theyang a difference ku ang coat chabi ka kuta khan he chu ang lo a coat khu pan bi ka chu wang chuan second coating ang hian kan ti ve kang double coating a second zo ka kan ti ang khan chuan kan ti zo vek huna freezer a darker chan vel kan dang kan mai
chuan kan cheese ball po a coating kan lo zo to voi ni je ka kota achang phei cho ka lo tui lu tu ka voi thum double mai pon lo triple coating te po a chen hi chu omani ta man ra ingredients ho kha artui kha pakhat kha ka tel bel tange ya chuan he ho hi banga he artui te tel to bang ni na donut siam huna ka mang le anga he hi breadcrumb khania abanga he Mizo siamdan khan nakina in siam pe huna po atel zat tur chu hisap thiam meang chuan ke chu he hi nakina chicken fingers te khatang chi chicken nuggets te siam huna te meatballs te siam huna ka tel le mai don ni he chu yang khan ek ba hi ka waste don lo ni chuan tu na chuan freezer a kan dang chuan darker chan ve ni to a medium heat tel kan chuang hei kan da kha ni to a kan kang to don ni